June ni 25, 2026 a ni a, mipui au a ilo ngaithla leh ang. Pu Editor tlemin aw. Aw le, chibai vek ule. Ka thuthawh kha lo helh deuh te in awm a ni maw? Ka sawi awmzia chu sorkar hmasa te thil tih fel lo te Thu thar sawi a an la sawi reng hi a nia ka nin chu. Comment lam han chhiar ila, tawngkam an duh tui lo thin si a, chu te mai chu a ni e. Chuan electric hi kan eng zing khawp mai, in ni ve hlawm em? Bai chuai lova. Max a inziak lut ten an hmang thei vek lo tlat, siam that ngai a awm a ni. Max sawi hi chuan min chuk let er dawn tih hre reng chunga tih a ngai thin a, kan inhuam mai niang chu. Max hi a hmang tawh te tan chuan a lawmawm em em a, scheme tha lutuk a ni. Mahse thil thleng mek leh la thleng zel tur avang hian sorkar hi a chet vat a tha khawp ang. Kan chhungkua pawhin kan tawng ve a, tawng ve dang pawh an awm. Chhungkaw pakhat chuan dam loh palhin cabin a awm a duh a, cheng sing khatin a inziak lut a, a han dam lo ta a. Max zawm damdawiinah cabin a chang ta tlat lo. General a full bawk si. A chawi thlawn chu a ni ta der mai. Max zawmtu damdawiin an tlem miau si a, man to zawka private damdawiina inenkawl a ngaih phah. Chhungkaw pakhat chu harsa takin cheng sanghnih zangaiin an inziak lut ve a, mahse an han dam lo a, mask zawmtu damdawiinah khum ruak a awm lo. Loh theih lovin man to zawkin private damdawiinah bawk an kal ta a, mask a inziah luh chu a chhawr ta lo a ni. Keimahni ngei pawh zai ngaiin kan awm a, zai theihna erawh private damdawiin pakhat chiah ni rih a, a senso kan han zawt a, a tlem berah cheng singriat sanga sen a ngai. Kan card-in awmzia a nei lo tihna a nih chu mask an zawm miau si lo va. Hetiang case hi a tam tawh khawp mai. Mask zawm lo damdawiin an la tam a, mask zawmtu damdawiin an tlem si. Heng damdawiin te hi an lun em em mai bawk si a, a bikin sorkar damdawiin, Civil Hospital angah phei chuan hna tawp khawk kan nih loh chuan luhna chance a vang hle. Cabin te pawh chang tur chuan hmelhriat neih that a ngai an ti. Ka rawtna ve chu hei hi a ni. Cashless-a enkawlna dawn thei chu duhthusam a ni a, a theih loh a nih pawhin bill let theih tur talin private damdawiin te leh sorkar hian inrem theih dan ngaihtuah se thain ka hria. Private damdawiin thenkhat te chuan an ret siam sorkarin a zawm thei lo tih chu an chhuan lam ber pakhat a ni a, sorkar pawh han tang deuh se mipui thawhkhawm, sorkar hnathawk thawhkhawm bakah ADB atanga a mak ta duai tel Health Care Scheme atana an puk hmang khan an kalpui thei ngei a rinawm a ni. Chuti a nih loh chuan inziahlum an seng thlawn, a hun taka enkawlna dawng ve thei lo tam tak an awm dawn. Mask hlawhtlinna reh hi chhut ta ila, tunah pawh hian a sang lo khawp ang, a scheme hrim hrim erawh a tha e. Zairemthanga. A ki sang kan zo lo a ni mai lo maw? Tuna kan sorkar hrawn mek hi kalphung thar mipui sorkar tin vuah ngat an ni a, kalphung thar lah kan hmu nasa narawh e. Chung zinga lar tak chu sorkar hna lak reng reng, fair taka lak tih te, a tam thei ang contract hna tender tih te kha a ni a. A ki sang ve vawiin an han kalpui ta a, sorkar hna lakah te chuan a thiam leh fit. Mnf e F lo e thliar lovin an han la tak tak a, Congress te mnf te chu an thiam phawt chuan an tling lo thei lova, contract hna ni se mnf pain crore tel man an hmu nawlh nawlh mai bawk si a. He hla ki sang tak hi kan sakpui zawh meuh lo avang hian tun DP and AR buaina hi a lo chhuak ta ni mai lo maw? Party-a inti thu tak tak an beisei ang a, an thuneihna hmang hlei thei si lo rual an awm te pawh a ni thei mai lo maw? Sorkar hmasa kha chuan contract leh sorkar hna reng reng kha party dang chuan dil enah kan en lo a ni deuh tawp mai a, contract te phei chu a ni lehzual a, an pum hmawm hmiah hmiah mai nih kha. Hun thar a lo her a, kalphung thar kan han kal tan a, kan zawh loh khawpin kalphung thar hi a kal ta ni maiin ka hria. Kei rawtna mual mang deuh ka neih ve chu tling lo pui inthun luih hram hram ang chi kha chu a tha hauh lo va. Written ah te tha taka an inziak tling thei a nih hi chuan merit list ang ringawt hi chu kan zo lo niin a lang a, written a tling chin te hi chu han induhsak ve deuh te pawh hi a awm hlein ka hria. A hna a zir erawh chu ni ngei ang. A nawlpuia kan lak ang chiah hi chuan tling ve rauh rauh ah thingtlang lam te pawh hi duhsak ve an phu. Synod-in Endowment Fund dil a thlan kal hmang ang deuh hian merit anga kan kalpui ringawt a nih chuan khawpui mi hlir hi hnaah an lut ang a, thingtlang lam mi hi kam ding kan kiam tial tial dawn tial ang reng. Tun hnai result chhuak thin hi in lo chik ve ngai em? 10% pawh hi thingtlang lam hian kan hauh pha mang lo a nih hi. Hei hian Kohhran thlengin a la nghawng dawn a, thingtlang Kohhran tam tak hi kam ding awm mang lohna kan ni thuai dawn. Chuvangin zpm hian an hla ki hi herh hniam deuh se, dan lo ang ni si lovin sorkar hna lakah hian tling ve rau rau zingah thingtlang lam hi han hre ve deuh teh se. Heti chung hian thingtlang lam ten kan elpui phak loh leh kan tlin ve hlei thei lohna Competitive exam hi a awm reng tho dawn. Thil tha chu ni lo na a, party in duhsakna a thingtlang lam sorkar hna a kan lo lut ve hram hram te hi a ti kai rual tu a ni ve a, a pawi zual lai ber chu exam pawh exam lo, interview mumal pawh awm lo va inthun tawp tawp ang chi tam lutuk kha a ni a, dan anga dil a exam zawng zawng paltlang ve rau rau zingah hi chuan Thingtlang lam hawi hian Hlaki hi herh hniam ve deuh se kan thatpui zawk mai lo maw? Hei hi thingtlang pa ngaihtuahna a ni e. Ram ṭahpuia. Pu Editor chibai le. Tun hnaia zpm party chhung inkhawm a Adviser to Chief Minister Pu TBC Lalvenchhunga mla zahawm tak thusawi kha a va han tha kher em? Zpm party mi dik tak ka ni chungin Khatiang deuh thaka fuih kha kan mamawh reng a ni. Mi tam tak ngaihah chuan a awm lo kan ti mai thei. Mahse ruling party hi insiam that zung zung ngai ber party kan ni fo. Zpm party cho pawh ni lo, party dang, sorkarna lo siam tawh te pawh hi an ni vek tho. Ruling laia insiam rem kan harsat thin hi a pawi thei. Chuvang chuan zpm member te hi kan mla zahawm tak Pu TBC-a thusawi atang hian inenfiah kan ngaihna apiangah inenfiahin i insiam tha ngam ang u, thlir vel a. Job-a kan chhiar chuan bung 14 chang khatah hmeichhe hrin mihringte hi rei lo teh dam buaina khat kan nih thu kan hmu a. Isua'n Pathian ram chanchin tha min rawn hrilh dawngtute erawh chu Pa nen pumkhat, chatuan Pathiana nunna nei kan ni tawh. Tin, thuhriltu kan chhiar chuan ni hnuaia thil awm tinreng hi engmah lo mai an ni vek a. Pathian ram thlenna thuthlung thar fate tan chuan engkim mai hi mawi leh tha tak an lo ni leh vek mai. Kan hring dam chhung hian kan chenna khawvel hi Pathian lalna niin luah tlang ang u. Nimin ni 24 thlaruk 2026 khan Lengpuia Aizawl atangin ka zuk tlan a, mimal ram leh avanga kawng chak tui luan kawr leivung hnawpin avanga kawng laia tui hawk luang hmun thum a awm. A zia lo ka ti hle, motor pawh a ti bal. Veng chhung mite pawhin ngai pawimawh se, siam that a har lovang. Kan ram hi Pathian thu avangin kan enkawl tha tur a ni. Tin, thawhtan ni khan Chanmari Ways-ah kawng sir thlang lam atanga kawngpuia tui rawn luan tir, rubber pipe ngei maia rawn khawh chhuah tir an awm a, ka chhuk lam chuan an va laklawh awm em ka ti rilru mai a, darkar khat vel hnua ka chhoh leh pawh chuan a ngai ngaiin kawngpuiah an lo la luan tir reng mai a, a mak ka ti takzet a ni. Kan ram hi kan nun dan dik loh avangin kan sawp chhe thin a, dikna leh rinawmna nen a tha lam kawng zawh tlang ila Zoram nuam i siam ang u, Mister Freethinker Lurtea. Pu Editor chibai le, Pu TBC-a'n ram a veizia chu a thusawi atang khan a chiang hle mai a, kan ram politics hi zawng a beidawng zawnga ngaihtuah hi chuan beidawn ngawih ngawih chang a tam mai. Tuna kan Chief Minister hi kum 30 chuang ka lo zui ve tawh, a chhan chu Kan ram tana a policy sawi thin te khan min hne em vang a ni. Politics a ka principle ah ka chian em vang a ni bawk. ZNP kan nih lai khan mi ten party te min tih chang a tam mai a, mahse beidawn chang nei thin mah ila. Ram ka vei ve em na chuan beiseina thar min siam leh thin. Zpm anga kan awm ho hnu khan ka phur tharin party tan ka thei tawk tak meuh ka chhuah ve a, sorkarna changin kan mla te leh minister ten thei tawp an chhuah ni hian ka hria a, mahse ka lo rin lawk thin tam tak chu Pu TBC-a hian a rawn sawi ta pawp pawp ta reng a ni. Mi thenkhat ten contract an hmu a, lawmpui chu sawi loh, inthik reng rengin an awm a, duh tawk an nei lo. Heng mite hi alawm kan ram tichhetute chu. Ram aia mahni ngai pawimawh hi kan tam em a ni. A tei chak chak an ni zui. Kei ngei pawh hian zpm ah mi ka lo hruai lut ve thin. Ka hruai luh ten contract an hmu a, ka lawmpui em em thin. Ka nin em em chu mi tam takin Kha chen i vahvaihpui tawh a, engmah i hmu ve si lova min tih chang a tam mai. Min hmuh hniam phah nan an la hmang zui, hreawm tih chang ka ngah thin. Mahse, ka politics principle-a ka chian em avangin pawi ka ti lo leh thin. A tawp nan, kan ram mipuite hian kan thlanlal mla leh minister te hi an kal dik em tih kan en chet chet peih hunah politics awmze nei a piang chhuak ngei ang. Bai, Arila. Pu Editor leh Zoram mipui au aw ngainatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Kan ram damna turin positive rilru pu chungin theitawp i chhuah zel ang u. Tun hnaiah ruling party chhungkuaah party dang ang bawkin neuh neuh a awm avangin mla leh adviser tu Chief Minister Pu TBC Lalvenchhunga'n An tih tur leh tih loh tur te sawiin a rawn au chhuak a ni a, a khal pawh a khal nge ngawng viau a nih kha. Chhungkua pawh chhungkaw tana tha tur leh tur loh sawiin thinrim eng phiara au chiam chang a awm thin. Chhungkaw tana tha zawk tur a ni tih hre tlangin huatah kan la zui ngai lo va, chhungkua a ke darh phah ngai lo. Chutiang bawkin Pu TBC-a khan ram tan leh party tana tha tur nia hriat te chu frank takin a rawn sawi ni mai. Chanchin bumite hma sawi ni sela chu zpm party boruak chu a ngaihtuam viau anga a sawina tur dik taka a sawi hi ram leh party tana tha a ni. Hetih lai hian party dangte chu lo lawmin hmalak zuina tur tawngkam leh thawh zuina turah an lo inbuatsaih sauh sauh mai thei. Entirna nuthlawi pakhat chuan an thenawmpa chu a lo imai ta hle thin a ni awm e. Chu mite nupa inhau apiang mai chuan beisei neih deuhin uluk deuh hian a lo inchei thin e an ti a, chutiang deuh chuan Pu TBC-a thawmah hian opposition hote chu an lo phu suau suau mai awm mang e ka ti rilru a ni. Hemi den chhen hian opposition ho te hian zpm party chu tih phir si emaw, tute emaw cho tawh a tih darh dan an ngaihtuah zual sauh ang a, sorkar ngei pawh pheh thluk thlengin strategy an duah ut nghal mai thei a ni. Chutianga opposition ten zpm party leh sorkar chu ding tha hlei thei lova siam leh pheh thluk thlenga ruahmanna an lo duang a nih chuan hei hi an hriat tel ngei ngaiin ka ring. Zoram mipui neutral te hian He Zoram sorkar fawng chelh leh turin kan it rih reng reng lo che u. Nangni pahnih sorkarna hnuaiah hian kan ram hi dah leh ngam niin kan la hre rih lo a ni. Kan ram chakna thahrui hip kang rat pawh pawisa lo kutah hian dah leh ngam chi ah kan ngai tawh lo hrim hrim a ni. A thu hrimin zpm party lungrualna tura infuih thawmah in lo inchei tha sauh sauh ange, in down leh rawih rawih mai tur a nia. Chutiang bawkin zpm te u, in mla thusawi kha ngun takin ngaihtuah rawh u. Mahni hmakhua ngaia sorkar thau sawh tam loh hlava phi ruai te, pu chuam neih tuma zah pawh dawn lova inchet phung zawng zawng te kha kalphung hlui a nih kha. Kalphung thar leh sorkar tha zawk siam tum party worker mi zia tur niin kan hria em? A ram leh a felna zawn hmasak turin tih ang bawkin kan ram dinhmun hi han pangai phawt sela, ICU a awm tawh, damdawi in pawh a la chhuahsan hma hmain a malsawmna inchuhin boruak kan lo neih a nih chuan a zahthlak ngawt ang. Kan ram hi dah pawimawh hmasak ngai khawpin chakna thahrui a la nei tlem tih hi hria ang u. Inrem lohna leh thikna te hi sual lian tak a ni tih hria ang u. Ellen Ralte va han ngaihnawm miah miah thin em. Aw le kha tih zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta. Thuthawhtute zawng zawng chunga lawmthu kan sawi leh a, thu rawn thawh zel turin thlirtu leh ngaithlatute ka hnan insawm thar leh a ni e. In zavaiin hun hman nuam leh vek u le.